Israel fate chuan Sam, Tehillim hi an chhiar nitin thin a, thenkhatin thlakhat chhunga a bu pumpui an chhiar chhuah laiin thenkhat chuan kartin an chhiar chhuak hman hial thin. Nitin chhiar tura ruat chin chhiar zo hman turin rang tak takin an chhiar thin a, a chhiar nal tawhte phei chuan rang takin an cham par par thin. Chhiar ve thei lo te, chhiar hman lo te leh ngaithla duh te tan nitin chhiar tur tuk chin ngaihthlak tur kan rawn dah e. Tehillim bu chu mihring nunphung kaihhruaina in a inṭan a, thil ṭha lo titute leh thil ṭha engah mah a ngai lotute inthiar filim sanin Torah hriatna tura zir leh a kawng zawh hi kan tum lian ber a ni tur a ni tih min zirtir a ni. Tichuan, chutianga kan tih chuan Hashem, kan Pathian chuan kan dam chhung nite chu hlimna, hlawhtlinna leh malsawmna in min vur dawn a ni. Tehillim, Aleph, Sam, pakhatna. Misuak sualte remruatna kawng zawh a kal ngai lo va, thil sual titute kawngah pawh ding ngai lo va, Nuihzat bur ching mite thut phah pawha thu ngai lo mi chu a eng a thawl e. A thlakhlelh zawng chu a hrem Torah lam a ni zawk a, a Torah thu chu a chhunna zanin rilru ding takin a ngaihtuah thin. Ani chu tuiluang kama thingphun, a hun taka rah thin, a hnah pawh vuai ngai lo ang hi a ni a, a thil tih apiangah a hmui ngil zel ang. Mi suaksualte erawh chu chutiang an ni lo va, buhsi, thli in a len bo ang hi a ni zawk. Chuvangin mi suaksualte chu rorelna an ding chhuak ve thei lo vang a, thil sual titute pawh mi dik leh felte inkhawmna an ding ve thei hek lo vang. Hashem chuan mi dik leh felte kawng chu hria in a vil thin si a, mi suaksualte kawng erawh chu a boral ang. Davida chu Israel pumpuia lal ni tura hriak thih a nih lai khan Pelishti hmawte chuan a lalna paihthlak an tum a. He Sam hian a hrem, Kan Pathian thil tum dodal chuan engrah tha mah a chhuah loh tur thu min hrilh a ni, Tehillim Bet, Sam, pahnihna. Engatinge hnamte chu an punkhawm chiam a, ram awp tina miten thil sawt lo an ngaihtuah tak mai le? Lea lalten an dinhmun an siam nghet a, thuneihna chelhtute pawhin Hashem leh a hriak thei chu a rukin an phiar hlawm a, an phuahna te hi tichatin An hruihrual te hi kan hnen ata i paih daih ang u tiin Vana thua chu a nui ang a, Lalpa chuan a niho chu a nuihzat bur ang. Chumi hunah chuan thinurin a hnenah thu a sawi ang a, a thinrimna chuan a tithla bar ang. Keimah ngeiin ka tlang thianghlim Chiawnah chuan ka lalrua chu hria ka thih ta a ni, a ti a. Dan anga hman nghal tur thupek chu ka hril dawn. Hashemin ka hnenah, Nang chu ka fapa i ni a, vawiin hian ka hring che a ni. Min dil rawh, tichuan i rochan atan hnam dangte ka pe ang che a, kawl kil tawp thlengin i rochan atan ka pe bawk ang che. Anni chu thir tiangin i vu dar ang a, hlum bel angin i sawhke sawm dawn nia, a ti. Tunah hian, Aw Lalte u, fing tawh ula, lea roreltute u, thununa chu pawm tawh ro khai. Ṭih chungin Hashem rawngbâwl rawh u, khurhna a lo hmanah pawh inhlim theih nan thianghlimna chu ngaina rawh u. Chutilo chuan a thin ur a chawk tho palh ang a, kawng lakah in boral dah ang e. A thin urna chu mitkhap kar ang lek a ni si a, amah arin a nghattu zawng zawng te chu a neng a thawl e. A fapa Absaloma'n amah a phiah rukna a hlawhtlin ṭep lai, dinhmun derthawng taka a awm laia Davida'n Hashem, Pathian a rin tlatna chuan thlamuanna leh himna a pek zia he Sam hian min hrilh a ni. Tehillim Gimel, Sam pathumna. Davida fakna hla phuah, a fapa Absaloma laka a tlan bo lai a mi. Hashem, min ti mang ang tute hi an va tam ta em? Min bei turin mi tam tak a rawn tho ta si a. Mi tam takin ka nunna chungchang thuah Pathian nen atang chuan a tan tanpuina reng a awm lo an ti a, Sela. Nimahsela, Aw Hashem, nang chu ka tan phaw i ni a, ka nunna atan ka lu chawi kang hrintu i ni e. Ka awiin Hashem chu ka au a, a tlang thianghlim atangin min chhang thin, Sela. Ka mu zal chu ka lo muhil der mai a, ka han harh leh chuan Hashem chuan min lo chelh reng mai a ni. Min do dala min hual veltu mipui tam tak pawh hi ka hlau lovang. Aw Hashem, tho la, min chhanhim ang che aw. Ka Pathian, ka hmelmah te zawng zawng chu an biang ruah i vaw si a, mi suaksual te ha pawh i vaw bal tawh a. Chhandamna hi Hashem ta a ni a, i malsawmna chu i mite chungah awm rawh se, Selah. He Tehillim hi Davida'n Absalom a zuitute leh thil sual titute zawng zawng hmaa an dik loh zia a hriattirna a ni a. An vervekna te leh mi an bum thiamna avanga hnehna an chan chu a kum hlum loh tur zia hriattirin bansan turin a hrilh a. Dawta mi an hekchhiatna te ti tawp a, thu dik tana thil tha ti turin leh sima piang thar tura a kohna a ni. Tehillim Dalet, Sam, palina, la hruaitu tan, rimawi tum chi, Negidot chi hrang hranga sak chi, Davida fakna la phuah. Aw ka dikna leh felna Pathian, ka koh hun che chuan min chhang ang che, ka mang anin nangin min ti thoveng thin si a, min khawngaih la, ka tawngtaina hi min ngaihthlak sak ang che. Aw mi ropui fate u, ka zahawmna hi engchen nge mawlphona in chantir dawn? Engchen nge thil engmah lo hi in ngainat anga dawt thu in zawn zawk dawn? Sela. Hashem chuan rinawm taka amah zuitu chu thlangin a tan a serh hrang tih hre rawh u. Ka koh hunah Hashem chuan min lo ngaithla thin dawn si a, hlauin khur ula, thil sual ti tawh suh u. In khum lai zawlah chuan in thinlungah inngaihtuah ula, ngawi thiap rawh u. Selah. Felna inthawina te hlan ula, Hashem chungah chuan inrin a nghat rawh u. Thatna reng reng tuin nge min hmuh tir ta ang le teitu te chu tam tak an awm. Hashem, nang ngeiin i hmel eng kha min an en ang che. An buh leh an iaiin lo hlawk changa an hlimna aia nasa zawk ka thinlungah hlimna min pe si a, thlamaw takin ka mu ang a, ka muhil bawk ang. Hashem, nangmah chauh hi a ni, mahni chauh pawha him taka min awmtir thintu chu. Hun khirhkhana awmte leh hmelmate hual vel kara awmte chuan he sa hmang hian an tawngtai thin a, taksa leh thlarau hrehawmna lak ata Hashem chhanchhuahna leh a rawng zalen taka bawl theih nana dilna pawimawh tak a ni. Tehillim hei, Psalm pangana, hla hruaitu tan, rimawi tum chi Nekhilot nena sak chi Davida fakna hla puah. Aw Hashem, ka thusawiah hian i beng lo chil a, ngun leh urhsun taka ka ngaihtuahna hi min lo hriatsak ang che. Ka tap thuam i ngaithla ang che, ka lal leh ka Pathian, i hnenah chauh ka tawngtai si a. Aw Hashem, zingah ka aw hi lo hre thin ang che. Zinga ka tawngtaina ka rem fel diam thin angin, nghakhlel takin beiseina nen ka lo thlir thin che a ni. Suahsualna lam thlalel thin Pathian i ni si lo va, sual chu i hnenah an cheng ve thei hek lo. Mi uang thawngte chu i mithmuhah nghet takin an ding thei lo vang. Thil sual titute zawng zawng chu i aw thin si a. Dawt thusawi mangte chu ti boral daih ang che. Thisen chhuah hmangte leh mi bum ching mite chu Hashem ten zawng tak a ni si a. Kei erawh chu i ngil neihna nasa tak avangin i inah ka lo lut ang a, ṭih chung chein i temple thianghlim lam hawiin chibai ka buk ṭhin ang che. Aw Hashem, i felnain kawng dik zawh turin min kaihruai la, min mit mei reu rengtu hmelma te an hlim loh nan i kawng chu ka hmaah hian ti ngel ang che. An kaah chuan rinawmna reng reng a awm lo va, an thinlung chhungril lam chu suahsualna hlir a ni. An hrawk chu thlan inhawng a ni a, an lei chu tawlhtlukna a ni si a. Aw Pathian, anni ho hi thiam loh chantir ang che. Anmahni remruat ngei te chu tluk phah nan hmang rawh se. An bawhchhiatna tam tak avang hian paih chhuak ang che, i chunga an helh vang hian. Nangmah a rin a nghat tute zawng zawng erawh chu an hlim ang a, lawm hla an sa kumkhua ang. Nang chuan i hum him ang a, I hming ngaihna tute chu nangmah an lawm hle ang. Mi dik leh fel chu Mali sawm hunah chuan, Aw Hashem! Ani chu phaw ang hian duhsakna in i hual tlat dawn si a. He Tehillim hi Davidan damlohna leh natna tuar laia a phuah a ni a. A tum ber chu mi tu pawh natna leh hrawmna nasa tak tuar mek te tan pawh beidawn lo tur tih a ni. Tehillim Vav, Psalm parukna. Hla hruaitu tan, rimawi tum chi hrui riat nei Neginot nena sak chi Davida fakna hla puah. Aw Hashem, thin urin min zilh hau suh la, thin remin min thunun hek suh ang che. Aw Hashem, min khawngaih rawh, ka chau zo ta si a. Aw Hashem, min ti dam ang che. Ka ruh tei a khur vek si a, ka nunna pawh hlauthawng dep depin a awm a ni. Nang chuan, Aw Hashem, engchen nge i rel dawn le? Aw Hashem, lo kir leh la, Ka nun ei chhan chhuak la, i ngil neihna avangin min chhan him ang che. Thihna ah chuan nangmah hriat rengna awm si lo va, thlanah tui nge lawm thu hrilh ta ang che. Ka rumna lamah ka chau zo ta. Zantin ka mutna chu ka ti huh nep thin a, ka mutbu te chu ka mittuiin ka chiah huh thin. Ka mit hi thinrimna avangin a rawp telh telh a, min ti hrehawmtu te avangin a lo tar ta deuh deuh si a. Nangni thil sual titu zawng zawng te u, min kalsan vek rawh u. Hashem chuan ka tap thawm a hre tawh si a. Hashem chuan khawngaih ka dilna chu a ngaithla tawh a, Hashem chuan ka tawngtaina chu a pawm dawn si a. Min dotute zawng zawng chu mualphovin an mang ang em em ang a, an inlam let leh hunah pawh an zak ngawih ngawih ang. Eng emaw chang chuan thil tha lo ruahmantu chuan Thlarau Thianghlim chu thil ti thei lo angin a ngai thin. Amaherawh chu tha zawmi chu eng pawh ni se a tawpah chuan sual lakah a ding chak ang tih hriain chu chu kan thinlungah awm tlat tur a ni a, thil tha lo ruahmantu chu ama thangah a awk thin tih kan hre reng tur a ni tih he Psalm hian min hrilh a ni. Tehillim Zain, Psalm pasarihna. Davida phuah Shigayon, Khush ben Yemeni thusawi chungchangah te amah vekin Hashem chawimawi a sak chu. Aw Hashem, ka Pathian, nangmah i inhumhimna ka zawng thin a, min umtute zawng zawng lakah hian min humin min chhanchhuak ang che. Chutilo chuan chhanchhuaktu awm lovin sakei bak nei angin ka nunna hi pawtsawmin an sawi sa dah ang e. Aw Hashem, ka Pathian, hetianga ti ka lo ni a, ka kuta rorel dik lohna a lo awm a nih chuan leh inrem taka ka bula awmte sualna in ka thungrul a nih chuan, kei hi engkhaw lei lova min dotu, chhanhimtu ka ni zawk reng si a. Hmelma chuan ka nunna hi umin um phak mai rawh se. A ni, ka nun hi leiah chil thlawhin ka taksa hi vaivut zingah dah mai rawh se, Selah. Aw Hashem, thin urin tho la, min dotute thinrimna dovin thawk la, ka tan tho chhuak rawh, rorelna tur thu i pe ta si a. Tichuan, mipui pungkhawm ho ten an hual vel hunah che chuan nang chu an chungah chung lamah chuan i kir leh ang. Hashem chuan mitin ro a rel sak thin. Aw Hashem, keimah a ka dikna leh felna leh ka nungchang thatna ang zelin ro min rel sak ang che. Aw mi suaksual te suahsualna chu lo tawp tawh sela, mi dik leh fel te erawh chu ti nghet ang che. Pathian dik leh fel tak chuan thinlung te leh rilru te a fiah thin si a. Ka himna phaw chu Pathian a awm a, amah chu thinlung ngil tak pu chhanhimtu a ni. Pathian chu dik leh fel taka roreltu a ni a, nitin misualte chunga lungnih lohna nei Pathian a ni. Mi a hawi kir loh zawngin ani chuan a khan daih a tat hriam ang, a thal ngul chu a kuai ang a, a tin ang. Thina hriam hreite chu amah thah nan a siam ta diam bawk a, a thal te chu alh theiin a ni a siam ni. Enteh, sualna a vei a, thil sual tih duhna a pai a, dawt thu a hring ta a, khuar khurum a siam a, thuk takin a lai a, ama hum siamah chuan a tla ta nawlh mai. A thil sual tihna chu ama lu chung ngeiah a lo kir leh ang a, rawng taka a thil tih chu ama chhip ngeiah a tla ang. Hashem chu a rorel a dik leh fel dan ang zelin a hnenah lawmthu ka sawi ang a, Hashem chu nung ber a hming chu fakin ka zai bawk ang. He Tehillim hi hlimna sang tak sawi chhun a hla, hmun tinrenga Hashem, Pathian kut chhuak, rinna mita fiah taka nakin hun thlirna a ni. Mihringte thiamna zawng zawng hi Hashem, Pathian thil thlawn pek a niin ama tan kan pek let ve a ngaihzia Davida hian a hrechhuak chiang hle a ni. Tehillim khet Psalm pariatna. La hruaitu tan, rimawi tum chi Hagidit nena sak chi Davida fakna hla phuah. Hashem, kan Lalpa, lei pumpuiah hian i hming chu a va ropui em? I ropui chung nunna chu van chungah te khian i pe chhuak a, nausen te leh hnute hnelai te kah te chuan chakna i din nghet a, nangmah dotu te, hmelma leh pubala tu te an lo neih theih hialna turin i van te, i kut chhuak thla leh arsi te an hmun taka i dah ho te khi ka thlir a ka ngaihtuah chang chuan mihring hi enge maw a nia i hriat reng mai ni. Mihring fapa pawh hi enge maw a nia i ngaihven reng thin ni ka ti thin. Ani chu a ngilte aia hnuai deuh chauhin i siam a, a ropuina leh chawimawina i khum tir si a, i kut chhuak chungah te hian thu i neih tir si a, a ke hnuaiah engkim i dah a, kel leh beram leh bawng zawng zawng te nen. Ani, ramhnuaia ramsa te nen pawh, chungleng sava leh tuifinriat sangha te, tuifinriat kawnga kal apiang te nen, Hashem, kan Lalpa, lei pumpuiah hian i hming a va ropui em? He ti hi limina min zirtir a tum chu hlawhtlinna kum hlun lo ten min khalh thin mah se, thil tha lo chu theihnghilh a awmin a chuai tial tial a, Hashem, Pathian thil tih theihna erawh chu a ding chang thin tih hi a ni. Tehillim Tet, Psalm, Pakuana, hla hruaitu tan, Labena boral chung thua sak tur Davida fakna hla phuah. Hashem hnenah chuan ka thinlung zawng zawngin lawmthu ka sawi ang a, i thil mak tih zawng zawng te pawh ka sawi ang. Nangmah chuan ka hlimin ka lawm ang a, aw, nang chu nung ber, i hming fakin ka zai ang. Mi dotute chu a hnung tawlh vel e imah chuan an tlu a, an boral ta a. Ka tana rorelna i thu i tipuitling a, dik leh fel taka rorelin Lalthutthlengah chuan i thu a. Hnam dang mite i zilhau a, mi suaksual te i tiboral a, an hming chu kum khawtlei tluan atan i thai bo ta a. Hmelmah te chu an mang zo ta a, Kum khua atan engmah nei lovin an awm ta. An khua te tiṭiavin anmahni hriat rengna lamin a boral ta bawk a. Hashem erawh chu kum khua atan lala a thu a, a lalthut thleng chu rorelna turin a buatsaih ta a. Ani chuan khawvel hi dik leh fel takin ro a rel sak ang a, thlei bik nei lovin mitin ro chu a rel ang. Chuti chuan Hashem chu hnehchhiatna tuarte tan himna kulh a lo ni ang a, mang an hunah te chuan himna kulh a lo ni ang. Tichuan, i hming hretute chuan an ring ang che, nang zawngin Hashem, Nangmah zawngtute chu i kalsan ngai si lo va. Hashem, Chiona thua chu fakin zai ula, mite zingah chuan a thil tihte chu hril rawh u. Thisen chhuah phuba la thintu chuan a ni chu a hre reng thin si a, mi retheite au thawm a theihil ngai lo. Min khawngaih rawh, Aw Hashem, mi hnatute avanga ka mang an zia hi hmu ang che. Nang chu thil a kawngkhar ata min kaichhuak thintu i ni si a. Tichuan, Chion fanu kawngka te chuan nangmah fana thu tinreng ka hril thei tawh ang a, i mit chhandamnaah hian ka hlim tawh ang. Hnam tin chuan khuakrum siam chawpah chuan an tapil ta a, an len phah rukah chuan anmahni ke ngei a awk ta. Hashem chu a rorel dan atangin hriat a ni si a, mi suaksual chu ama kut chhuak ngeiah chuan a awk leh nge nge thin. Selah, mi suaksual te chu thlanah an kir leh ang. Hnam tin Pathian theihnghilh hmang zawng zawng te chu Pathian te chu theihnghilhin an awm reng bik lovang a, retheite beiseina chu kumkhua chuan a bo hek lovang. Aw Hashem, tho la, tumah hneh thei loh anga mihring chu inngaihtir suh la, hnam tin chu i hmaah rawt la sakin awm rawh se. Aw Hashem, an chungah hlauhthlabana thlen la, hnam tin chuan mihring mai a ni tih inhre hlawm rawh se, Selah.